Beaufort, North Carolina chuan high school senior naupang lar le sual tak Landon Carter le a thian te chuan school hung chunga phal lo thil ti in zu an lo ruya. Zirlai thar Clay Geffer te chu ti derin an thian hawa tel ve theihnan thil ti tir an lo tuma amai ro chu an thil ti tir hi a fu talawa Clay chuna takin a inhliam pha ta ani. Hei wang hian Carter hi school atanga hno chwa thei din huna ading tatlat maya ma se hno chwa aya hian school bana school chung ti fai te le na chi sang sang tho te chu akawa tla in henga ti tura hian no pang har sa zir tir te le jamaklapin musical siama tel ve te ani a henga ti tura shemna dona hian meche pakhat je zoi le khabungai na mi tak Jamie Sullivan in nen anin tong ta a he meichia hi Carter hian kum engemaw chen chu a hre to a ma se voi khat ma ala bengai lo ani hetia anin hriat hnu hian anin kara chuan engemaw te a awm ve in a hriat deuh dawn thina ma se an thian kom duh zawng le an boruak hip chu an anglo hle thung ani Landon hian an jamak chan tura a soi tur te a thiam lo le a hriat thiam lo chuan Jamie chu zo thina hetia chen puina adil hian Jamie chuan Landon chu ama angai zon don lo phut chuan chen pui hre lo thu a soya Landon chu he thu a hriat hian anui a za hle maya Jamie hnena chuan khovela ngai zon tur dang anom lo ani po in ama kher chu angai zon ngai lo tur thu a soya ti chuan inrem na an siam ta a chu an inrem na chuan Jamie ite ina an pahnih chuan chu drama chu zir turin ruah man na an siam ta ani chutia an in hmu tak fowa chuan an in kara chuan in thian thatna lo piang ta a nikha chu Jamie chuan Landon chu le khabuda na locker umna bula ading chu avapana chuta chuan Landon thian te po an ve nual bokani Jamie chuan Landon hnena chuan an thil zirlai chu an la chun zom zel donim ti a hanzo chuan Landon chuan nui sak pa hian imumangani chu ti hian lo changa chumitlai vek chuan Landon chuan Jamie te ina chuan avakala Jamie inen chuan an la zir dun theimial ma na ti na la be sei fanani chutia Jamie te in pona a nga lai chuan Jamie chuan kongka lo honga hunrei lo te chung chu an in bia a chutia an in biak na a chuan Jamie chuan fiam thu angreng tak hian arukin thian te chu an ni thei ma na ti in a shila chumi hnu a chuan an kongka chu Landon a omreng chung chuan a khar hnan ta mak mai ani chumi hnu a chuan Landon chuan drama script chu ama chuan a zir ve ta a ti chuan chu drama an chan hun chu alo thlenga chuta chuan Jamie in cheina chuan Landon chu a hne hle maya Landon mai ba ka chuan he drama lo en tu te zong zong chuan Jamie chu hmunom an ti hle bokani ti chuan drama chu an changta a an drama top na a chuan Landon chuan Jamie chu a kesa chutia a ke chu drama script a tel ve ani lawa Landon chuan a du dan angin alo ti dang lamani he thil thlen hnuah hian Jamie chuan Landon chu hmu lo dan tur ngot angai to a ti chuan hun engemaw chen chu an in belawani ma se an in biak chan le na chu Landon thian ten Jamie thalak thalo tak an lo bela an lo ti dar atangin ani a chu thalak chu an school pumpuya chuan an tilara he thil hi Landon an a hriat chuan Jamie thlawang chu ho sakin a thian te deuh so na laka chuan a veng hima chutia a ven him ta ka chuan Jamie chuan Landon chu a kom vele du ta ani chutia anin kom le tak hnuah chuan nikha chu Landon chuan Jamie chu len chhuah puya a som ta hlol maya ma se Jamie chuan Landon som na chu alo pom lawa hetia a pom theilo na chan hi a pa in a phal lo wang ni in a soya ti chuan chutia pa berin a phal lo ti an hriat chuan Landon chuan Jamie pa chu a fanu chhuah pui phalna avadil ta ani atira chuan Jamie pa chuan a phal lawa ma se an in biak deuh hnuah chuan a phal ve ta ani ti chuan Landon le Jamie te chu leng chhuakin Landon chuan Jamie chu zanria akil puya chumi hnuah chuan lam tuala te alam pui hiala he thil hi Landon hian tu tan ma la ti sak ngai lo ani hemi zan hian Landon chuan Jamie chu adam chunga ati du em pakhat ti thei tur chuan a pui da boka heng ati chak te zinga hian arwala hmun khat ayatama te le ta tu chut tir te chu atelani ti chuan chumi hnuah chuan lungcholna kalin heta hian Jamie chuan pathian nena an inkar chu shil fia ta bokin pathian chu thli angmaiin a chunga a thin zia thu te asoya
chutia a sawi zawh hnuah chuan lenduna chuan Jamie chu a kis chak thu hrilin an in kis ta ani nikhat chu an chhuah dun lehna pakhatah chuan Jamie chu a ngui riau mai a a rilru pawh lenduna lakah chuan pelo awm ang tak hian a awm a lenduna chuan a hmahun atan a ti a tum chu a zawt tak ngot mai a chutia a zawh chuan Jamie chuan a hmahun atan engmah rua hmanna siam a neih loh thu sawin chutia a sawi chan chu Jamie chuan Thisen cancer natna a neih wang ani thu a sawi a hei mai bakah hian he natna awanga enkulna a dun te chu a taksa chuan a dun sawn dan a that loh thu te a sawi bawk ani lenduna hnenah chuan Jamie chuan a hmaa a sawi loh na chan chu a nun chu tawp mai tawh dawna a hriat awang leh a hun neih chhun ang chu tha tak a hman a duh wang ani thu a sawi a mahse chutia engmah be sei em em tawh lo a a nun a hman lai chuan lenduna chu lo langin ani chu a lo hmangaih ta niin a sawi ani hetia a sawi hnu hian Jamie hri awm ti lutuk chu a thapa lenduna chu a kalsan ta dai ani lenduna chuan chumi hnuah chuan a pa doctor ni bawk chu a va pan ta a a pa hnenah chuan chanpui na dilin Jamie chu chanpui turin a va ngen tawp mai ani chutia a tih thut awang chuan lenduna pa chuan Jamie natna chiang zawka hriat a duh thu leh a hmalama an lo enkul dan te chu a hriat phawt a chul thu hrilin chumi a hriat loh chuan atan hmalak ngaihna a la awm loh thu te a sawi a chung thil a sawi chu ngai thla awm pawh a lang lo hian lenduna chuan hmanhmawh takin a kalsan ta dai ani a tukah chuan lenduna leh Jamie te chu in hmu in tha takin an in bia a in kwah vung vungin lenduna chuan Jamie tana a awm reng tur thu a hrilh bawk ani chutia Jamie natna an hriat takah chuan a thian te chuan lenduna chu hrithiam ve ta in atana an awm tur zia te chu an hrilh ta mulh mulh mai ani Jamie natna chu zual tel telin damdawi inah dah ani ta hiala damdawi inah chuan Jamie chuan anu lehkhabu hlui hi lenduna chu a pe a Jamie chuan lenduna chu pathianin chanpui a ngaih hun taka chanpui tu ni turin a run tir ani a rin thu sawiin atan chuan lenduna chu van tir kau ang mai ani thu te a sawi bawk a Jamie hriat loh hian lenduna chuan mahni in lama in enkulna turin rua hmanna a lo siam saka hei hi a tih theihna chan chu lenduna pa awang kha a lo ni a he a pa hnena tanga chanpuina a dun hi lenduna pawh hian a lo hre mai bik lo a a hriat chhuah hnuah chuan a pa hnenah vakalin lawm thu te a sawi a chutia lawm thu a sawi takah chuan an inkar pawh a tha chho ta ani lenduna chuan Jamie tan chuan telescope siam sakin he telescope hi comet pakhat lang zen zen lo enna tur ani a he a telescope siamah hian Jamie pa pawh in a hun taka a siam zawh theihnan a chanpui bawk ani an siam zawh chuan Jamie te veranda ah chuan a dah a tichuan chu telescope chuan Jamie chuan comet chu chiang takin a hmu thei ta ani chutah chuan lenduna chuan Jamie chu inneih puiah a sawm a Jamie chuan lungche takin a sawmna chu a pawm ta bawk ani tichuan Jamie leh lenduna te chu inneiin an inneihna biak in hi Jamie nu thi tawh te inneihna tho kha ani bawk a he thil hi Jamie in tih ngei tura a duh te zinga mi kha ani ve bawk ani Jamie leh lenduna te chuan nipui hun an hman hnun ber tur chu nuam leh in hmangaih ton takin an hmang duna hemi kum vek nipui tawp lamah hian Jamie chu a boral ta ani a boral hnu kumlina ah chuan lenduna chuan Jamie pa chu a vatlaw a heti lai hian lenduna hian college a zawh tawh thu te sawiin medical school ah zir tura a tlin thu a sawi bawk ani tichuan lenduna chuan Jamie in thil mak tak thleng a hmuta lo chu pawh a tih thu a sawi a mahse Jamie pa chuan lenduna thusawi chu a pawmpui lem lova Jamie chuan thil mak chu a hmuh thu sawiin chu thil mak chu amah lenduna ngei chu ani thu a sawi ani a pa nena an in biak zawh hnu chuan lenduna chu Jamie nena lungchawlhna an kal dunna thin chu a va fang leh a Jamie chu boral tawh mahse a thinlungah chuan a la awm reng tih a hre chiang hle a hetah hian lenduna chuan hmangaihna chu hrethiam ve ta a inhria in hmangaihna chu hmuh theih ni miah si lo mahse feel theih si chu ani tih a hre ta ani